Zaina hun tha min siam saktu Lalpa Isua fakin awm leh rawh se. Deuteronomy bung ruk chang li leh changa thu hi kan lo chhiar ang e. Aw Israel mite u, ngaithla teh u, Lalpa kan Pathian chauh chu Lalpa a ni a, Lalpa in Pathian chu in thinlung zawng zawngin, in rilru zawng zawngin, in chakna zawng zawngin in hmangaih tur a ni. Lalpan a thu malsawm rawh se. Hun tha min petu Lalpa fakin awm rawh se. Keini zan lam ai chuan kan kokim sawt viau mai a. Hun tha min petu Lalpa Isua fakin awm rawh se. Dam ni atanga lo kal zawng zawng te kha lo ding ve phawt teh u, report kha pek chhungin kan upa te kohhran pui nge nge chu kan lo kal chu ni kha. Kan chhiar chhuak nghal mai nge kohhran hming Damdian bial hming Mamit bial Chairman Upa Ropuia Secretary Tualupa Zodua, Treasurer Tirhkoh Vanlalzika, Kohhran member awm zat hi 73 kan ni a, chuan upa hi pakhat kan nei a, Tualupa pakhat leh License nei zat hi pakhat, chuan Kohhran in awm zat hi in 20 kan ni a, chuan mipa zat hi 37 kan ni a, hmeichhia 36 kan ni ve thung a ni. Chuan Isua hminga baptisma chang thar zat hi mi pali kan ni a. Kohhran pawl dang atanga lo lut zat hi member paruk, nau hlan pakhat, Pentecostal Jubilee lak zat hi pali chuan biakinn neih a ni em tih hi kan nei a ni. Biakinn tha deuh mai Mamit bial ten an sa a, General puihna tel lovin biakinn tha deuh mai tunah khuan kan nei mek a ni. Sawma pakhat bial a chhung luh zat hi 520 a ni a. Chuan bial budget kan chhung luh zat hi kan la chhung lut lo va, he ram thim bial kan chhung ram thim chhung kan chhung luh zat hi kan la chhung lut lo va, a chhan chu bial ai khan general lam kan ngai pawimawh hmasa a, he kum tawp lamah hei kum a la tawp lo va, tah chuan bial kha chu kan rawn che chho tan dawn a ni. Sunday School dipa Sunday School bisum bial a chhung luh zat hi 300. A nia kan budget hi 300 a nia kan tlak a, district budget hi cheng 500 kan nei a, chuan kan pek zat kha cheng 500 a ni a, report a tel duh dang te tihah hian hei May thla khan quarter kan la nei lo va, a chuan mahni bial ten he damdiai hmuna quarter tha deuh mai hi kan sa a, a chuan mahni bial te chungah Lalpa Isua hming lawmthu kan han sawi ni se tha ang e, tah kha kan report thei ni se. Lalpa Isua ropui ber rawh se. Report hma chung chung mai nge. Khaw hming si thiang bial hming veng hlir kohhran hruaitute Chairman hi Upa Kahnuaithanga, Secretary Upa Saitunga, Treasurer Upa Malsawmliana, kohhran Upa awmzat hian 155, Upa awmzat hi Turuk awmzat pathum, License nei in va Kohhran in awm zat hi 28, Mipa zawng zawng zat hi 155, mipa zat hi 77, hmeichhia hi 78, Isua hming baptisma chang thar zat hi pahnih, Kohhran pawl dang atanga lo lut zat hi 24, Nau hlan zat hi paruk, Pentecost Jubilee lak zat hi 15, biakin hi kan nei a, 11 biala chhungku zat hi Sing ka 8 420 a ni a, upa che zat hi 8 a nia, kan rak tin ve hle a, kan bial chu ngai a ni. Bial ka che chhun duh zat hi kan nei lo a, ram thim pawh kan nei lo, Sunday school pawh kan nei lo a, district budget pawh hi kan nei lo a, district budget te kan nei loh chhan chu a hma ding ang deuh khan general kha tlak hmasak te kan duh si vangin general lam te kan tlak hmasa a. Chuan district pawh i ti ngei a kan tia pawisa te hnathlan a harh si vangin khawti laiah chuan kan ra thei tlang a hnathlan a tur vang si a, inhlawhna tur te vang si kan inkhawn a, Sunday te khan lo inkhawn a, chuan Sunday hian lo khawn leh ro kan tia kan haw thlak chuan district hi chu kan inpek thei mai te kan beisei lova chuan he report tel tur dang hi ni e quarter kha nei lovin kan awm reng a. Chuan Rengel bialin tirhkoh quarter kan insak sak a, October ni 22 khan an luah lut ta. Chuan hei an rin loh deuh kha tirhkoh hmel min hmu ta sia, tirhkoh khan beisei rual khan nupui nei khan lo duh a, nupui nei kha kan awm ta si lo vang khan an rilru khan hmuh deuh nge aw ti pat che phei tlak lem i nen pawh ka hre lo va, a buai thlak duh a, ni e han ti han pawh mai tur kha ka nei bik bawk si lo va, chuvangin an hnek te pawh ania nga, hei budget bik ah hian chuanin ni e an ka theih than avangin han ti vak dan tih mahar deuh thin a, an rawn la tin thei tur ah in ngai dawn em pawh na fai dawn em pawh ya. Sum leh pai pawh a tul lo tiin bul min han tan sak a ni, mistiri teima tak a lo nia i tawiawm a lo lek lek zawk a ni. Chutiang chuan bul min tan pui a, kan sa zo tep tawh a, tin hei kan district hruaitute lawngah te an zuk chuang a, an mobile te an zuk tlangpuiah te chutiang chuan mobile te an phone changkang an to tak tak te Ti che khawpin dil zawl te min an tlawh a, kan lawm em em a District hruaitute chungah tin General PYD hruaitute chungah pawh lawmthu kan sawi a, tin a bial ang lo mimal ang pawha min han tanpuitute chungah pawh khan bial aiawhin dil zawl kohhran te min hmangaihna ah lawmthu kan sawi tak em lova, Lalpana leh tam takin malsawm che rawh se. Amen. Hei zanin chu Dariat pawl a rilvah kan hming a nia, ka thiam lo lui mai a, Patluang te a sai lo tih kan ngah bawk a, ka ngah sawi vek lo a, hei Patluang te a sai lo a ni, ropui chhiat lamah rawn min bawl sak a, chawimawina vawi 12 mai an awm a, an speaker a. Tiangah chuan rei tak hmela hun hmang kan nia, ka thiam lo nu riau mai a, kha kha ka la kai deuh a. Thusawitu hi dar 11 dawnah te kan ko chauh thin. Tin chuan kan han hlim boruak tak tak phei chu an hming ka sawi lo vang a, tu emaw a tawngtai phei chu Lalpa kan van hlim em, kan buai, pastor pawh buai, speaker pawh buai chung zawk zawk chu kan dil a che nia, a eng nge chhan ang aw, se a a nuam em a, chuti ang vel boruak a a la awm deuh chu ka nia, chutih lai a dar sarih leh tih vel a han din chu ka thiam lo lu riau mai a, umm mahsela thiam a ngai bawk sia. Vawiini lamah rote kan rel a, tin si kar thlengin sub pastoral board kan en joining tih te kan nei a tih ang chuan rorel pawimawh tak tak te tih a ni a, he lamah chuan kan upa te tlem a kum tam lam deuh tawh te chu in mawng te pawh kham ang a, chauh pawh chau khawp ang a, chutiang chung chung chuan a zain chu kan awm mai dawn a ni aw in tih laiin kohhran hmangaihna avanga in la tel hram te a ropui ka ti a. Kan missioner te in zahawm ka ti hle mai a, inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh ve. Le Pathian thu kan chhiar ang e. Zawlnei Isaia lehkhabu kung 54 changa lo chhiar ang e. Isaiah bung 54 changa. Nangmah siamtu chu i pasal a ni si a, a hming chu Sipai hote Lalpa a ni. Israel ho mi thianghlim chu nangmah tlantu a ni bawk a ni, ani chu khawvel zawng zawng Pathian an ti ang. Nangmah siamtu chu i pasal a ni si a, a hming chu Sipai hote Lalpa a ni. Israel ho mi thianghlim chu nangmah tlantu a ni bawk a ni. Korin thawnkhatna bung 13 chang 13 Korin thawnkhatna bung 13 chang 13 Chumi chuan heng pathum rinna te, beiseina te, hmangaihna te hi a awm reng ang. Tin, hengah te hian a ropui ber chu hmangaihna hi a ni. Hmangaihna. Korin hawn hnihna bung 11 chang khat atanga chang li zawhin in chhiar leh nge pali chhiar ka duh a hei a pathumna tur a ni. Ka deuhna ah hian ang nin mi dawh theih va duh em? A ni dawh pawh mi dawh thei ngei chap e. Pathian thik lain asin ka thik cheu a ni. Krista hnenah chuan nula thianghlim angin ka pek theihna tur che uin pasal pakhat ka hual sak si cheu a. Nimahsela rul chuan a ngam thlemna in Evi a bum ang khan Krista lama takna leh thianghlimna a dah chu eng emaw tiin in rilru chu a ti khaw lo dah ang e. Tih ka hlau thawng a ni. Kan hrilh cheu ni lo Isua dang thila in nena lo kal apiang in lo ngai thei a. Thlarau in chan ngai lo chu in chang a, chanchin tha dang in pawm ngai lo chu in pawm duh zel mai maw? Zona lehkhathawn pakhatna bunga. Chang thumah. Pathian kan hmangaihna chu hi a ni, a thupek te kan zawm hi, a thupek te chu khirh si lo va, a thu thianghlim ka chhiah Lalpan kan zat a mal min sawm sak rawh se. Amen. Hei ka thinlungah ah hmangaihna tih hi a thi thei lo va, hmangaihna sawi tur hian ka qualify lutuk lo deuh a, thiante hian sawi lo hram turin min duh thin a, hmangaihna chungchang hi chu nang ve engmah ngaihtuah lo duh duh ram thu mai mai hian sawi sawi ve suh min ti thin a, Pastor Elsia te, Upa David Partlana te, eng chuan min hau thin a, Dinni te ten min hau thin a, nang chu kan thian zingah hmangaihna chu sawi ve lo mai rawh min ti thin a, mahse ka sawi a ngai si a ni. Hmangaihna chuti hian sawi tum ta ila a, sawi rei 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 lo hi chu Lalpa thu thu ni sela, sawi rei hi ka ching ang reng ru khawp mai a, keimah pawhin ka lung em em chung si hian darkar khat hi ka lo chuang leh thin a, se zanin chu darkar khat tling lo tur a ngai ta ila. Hmanah khan han ti ve ila, hmanah khan ti a, hman deuh chu kan la nei chuang lo a, mahse hman khan ti ve a ngai a. Aaa kan leng a, inkha kan inkawm nei em a, kan mit te pawh hi a intawng a intawng ve a ni. Tichuan a kan mit ko te pawh hi kan han san a. Tichuan nuam hi chu kan ti ve em em zel a, tui kang te kan han nghak a, tui kang nghah te, tin insum dun te, a zuk len reng reng te khan a nuam em em zel a, a boruak kha sana te a kal chak hi kan ti em em thin a. Tichuan kan inmelh pawhin kan inhaw lo tih kan inhriat kan thinlung lamah hi chuan a kan inpawm tawn em em hian a hriat a chhan chu hetiang rawn hawi hian kan mit hi an intawng leh palh thin a, chuvangah chuan kha kha intawn sa hi a ni lo, tawnpui a ni ti maw a tawnpui han ti ve phut ila tiang chuan intawng mai ila kan sawi chhuak chung si lo va. Ka zuk leng a, a mi tha takin min lo bawm a tih ang khan a thil tih te kha, thil tih dun te kha a nuam em em a, bazar ah te kan kal a, inchuan inchhu ten kan kal a, inchuan tui kang nghak ten a tha te hi a em mawi em em bik thin. Chutiang chuan keimahni lamah induh tawn em em mai la kan sawi chhuak chu lo awmzia nei lo. A tan khan lo rinawm viau dawn pawh ila rinawmna tur tak inmelh ringawt avanga rinawm thei ni lo. Ka melh no chhan kha ka sawi a ngai a, ka sawi miau loh chuan ani pawh a lo rinawm ngawt thei lo va, kei pawh a tan ka rinawm ngawt thei chuang lo. Kan inkawm rei khawp a, thil zawng zawng a ka sawi vek chuan hnai te an awm bawk si. Chuvang chuan an hming te hi sawi vek mai chu chak awm thin ve lo. Sawi vek chi a ni si lo a. Eng chuan rei fe hnuah a eh maw kan han insawn a, a min han thlah a, ka mittui tla chunga min han ngen let leh chu a fan ri awm em ve aw, mahse a sawm si lo a. A tana ka rinawm chhan tur kha eng thumah kan thum bawk si lo a, kan sawi bawk si lo a. Mahse a ni nena hun hman dun kha nuam kan ti a ni pawn nuam a ti a, mahse chu ka rinawm chhan tur tak a kha a sawi bik si lo, ka in ka sawi bik si lo. Chuvang chuan min rawn ngen leh mahse midangah ka pakai thei tawh bik lo. In record hmel bawk sia kan sawi kan sawi chuan kan haw hunah hian min haw pui ve tawh dawn sila keimah chu ka haw a ka nupui hian engtin nge lo mai tih kha ngaihtuah ngai ve lo chu ang chu thup deuh hlek a sawi kha ngai a zavai te chuan inah min luhpui ve leh vek ula chu ah tlang deuh deuh pawh a sawi ngam hmang a min luhpui tawh dawn der si lo. Le kan inrim loh chuan, kan inhmelhriat loh chuan hmangaihna thu kha sawi theih miah lo va, mahse inhmelhriatin inrim mai ila, hun hmang dun mai ila, thu kan sawi dun loh chuan umm ka duh che, he ka thlang ber che, ka hmangaih che tia thu del kilawm chuan loh chuan mit ko tih san ringawt kha an awmzia nei lo. Mit ko te chu kan ti sang zeuh zeuh lo bik a. Mahse thuthlun ber kan inawmna chhan tur pakha sawi awm lova, a ni pawh sawi awm chu lova. Nau nau pawm tawh hnuah fa nei tawh hnuah mi ngaidam leh mai ta che an tih te chu har hle em. Eng erawh ka puang em em dawn ka duh tawh. Hmelhriat lo pui a kha a ngaihzawn ngawt thei lo, a duh ngawt thei lo a. Inngaihzawn dawn chuan inhmangaih dawn chuan inhmelhriat insawi lem ngai chu insawi lem nan chuan inhriat a ngai a. Eden bawhchhiatna avangin khawlo dan insual a pai kan ni a, chaw khawlo dan insual a pai kan nih avang chuan chaw kan khawlohna chu Lalpa nen kan inkarah tlain hei hun a panga duh a. Bawngkawn revival a a mual inkhawm sar an ti ngai thla ngaih duh ka ni hle mai. Isai kawng sawmnga pakua chang hnih ah khan kan hmu a, kan khawlohna chu Lalpa nen kan inkar a tla a, chaw chuan Lalpa nena kan inpawh theihna tur a hmel a hliah a. Chuvang chuan hmel hriat lo chu a ngaihzawn ngawt thei lova, hmel hriat lo chu a hmangaih ngawt thei lova. Chumi ni vang chuan hmangaih tur tur, kan pasal tur, kan hmangaih tur hi amah zawk hian min rawn rim a ngai a. Chaw min rawn rimna tur chuan a thinlung lamah keini chawm reng mah ila rawn pal tlak a ngai a, chu chu kan natna kan bawhchhiatna avanga a hmel hliahtu kha lak kian a ngai a, keinin kan lak kian theih loh avangin Chu a rawn lak khianna hmana leilung pian hma a thinlung a awm tawh mai ila, chaw min hmangaihna rawn hlan tur chuan pal tlang a ngaih chu. Eden bawhchhiatna avanga Setana nen kan lo inzawm tawh zawk avangin chaw chu min rawn nei leh leh turin a hmangaih thu rawn hlan leh turin thihna a hmachhawn a ngai a, a rawn pal tlang a ngai a, kan sualna zawng zawngah mah inbelin Kraws hi Lalpan min rawn rimna a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Kan rim avangin kan la inngaizawng hi an zul. Hawi thei ang kan sawi thu vang sawi zung zung dawn. Sawi rei thei em em min tia ka sawi rei tak reng bawk thin a chang chuan ropui chhiap ah kan sawi tak chu Thei pathum in an muthlu hlawm a, an far thla lo chu an rawn harh a, an sawi leh a, an harh tawh nu an ngaihthlak fe a, an muthlu leh a, thu kan sawi zawh meuh chuan ruai ṭhe hun der mai a, chuan chuan ka ti ka ti chuan ka sawi kual leh vak ṭhin a. Ka ti zung zung e, chu tawngkam thiam vak lo ka nia, chutah ka pakai chuan a ni lo lo ang kual bawk chu. Kraws-ah hian Lalpan min hmangaihna a rawn lantir a, tunge ni tih a rawn lantir a. Mahse chu kraws ringawtah chuan hmangaihna thu thlun a la awm lo. Kan insawi rem a ngaih avangin kan rim kan rim ringawt a kha a la tawk lo. A tun mai te lo vai fim a rawn lar fo. Vai fim mai na nge Santa Barbara tih vel maw? Chuan ka sawt i a rawn lar te kha e hei pre lai te kha kan lo vawm duh ve em ve aw. Snehai te kha tan te kha kan lo rinawm ve ngawih. Awm chiah chu awm der se lo. Saburai ka bial pakhat phei ka bial chhunga khaw pakhatah phei chu a nupui a then phah tawp baza sa baza sa a ti baza sa chu va nei ta che chhuak rawh ka ma che a hun lai kha chuan thinlung kha a luh hneh ve em a ni chumi hnuah a han nge Korea film maw Green Rose suai ka pu pawh kha ka pi kha i ei phah lek lek aw Kan infi mai ang tawh kha chuan e, i lan biak pawh khan tui nei bawk bawk mai. Pu kha a tawng ring nga, nge a tawng zawi ngai ni lo khan ka hria mahse kha Korea film a en kha chuan a tawng zawi khawp. E lunglen thlak khawp mai a, chung pathum a awm thin te kha kan nia, mihring ram danah chuan pi leh u te. Van lamah an lo an haw a bik a, an ni te la dam sela chu thusawi te ngai thla sela chu a tha hle mai kan chhungkua hi nawm deuh na awm a, in a tha tih deuh deuh hi ka nei a, hmaichhanah min zilh lutuk duh lo ka pu khan ka pu ka ti a, ka thinlung hi chuan ka pa a ti a, amaherawh chu mihring lam danah ka pu a ni a, ka document te erawh chu ka pa tho a nia, amaherawh chu ka kohnaah ka pu ti a ko ka ni a. An ṭawngṭai reng reng te kha inthlah dah a ni tih a hriat chu Lalpa in leh saw vawi te pawh a rawn haw a, rawn bawltu a inti a, revival speaker a rawn ti a, a la mu ni saw tunah sawn. Ka tan hian mut zel chau tawh lo tih. Hian pulpit tlangah thu a sawi sawi a chhungkua pawh chaw kan ei rual lei thei lo a chhungkaw tlem te karah a Tia, ka tan chuan thaw chaw ei ve ngei mai. He ro thaw chaw ei ngai tih sela chu ka tho duh piah pawn ka ring lo. Pathian zawk kha hrilh char char mai ni. Mi ho duhna zawng zawng kha Pathian zawk zel a thei la. Chuan Pathian meuh hrilh tawh chuan ka tan pawh ṭan ṭung kha a lo awm hi. Zawk te zet chu ni. Chuvang chuan nu leh pa pawhin fate kan zilh duh chuan Lalpa inhrilh miah zawk mai la, Pathian deuh chu phin a har khawp. Nu leh pa chu an him ve mai. Chu chu ka tei tih lo chu a peih lo hi a han tih mai kha a awm viau mai a. Mahse Pathian deuh chu e Lalpa ka tho chu nih hi an tih nghal bawrh bawrh chu a han khawp mai a. An tawngtai te hi. Pi lah hian tawngtai reng lutuk nge inkhawm te kan tlai ang te i ti ve si Lalpa han ti chhun zawm zawm. Chhungkaw dang pathum chauh kan ni a ti lo ta ta a ni ve thin mai a. Zo lo kha chuan biakin kan lat bawk sia, a nia tawngtai hi chu Lalpa hnenah a ni chhuat a ti zin. Mahse, i a lo chunga thu ka sawiah khan i thil ropui tak awm in ka nia, i Pathian hnenah a hun hman dan kha a report vek ngam a ni chu. Ka ngaihtuah, kei ka ngam ang em awm hi ka ngaihtuah a ni. I Lalpa, kei zing ka tho va, Mawite ten la mu a, la mu a, kei biakin ah ka va kal a, A hmuh hman dan chu kha ka va kal a, biakinn chak hi ka hmu mai lo a, kan zawng kual a, kei chu chuan ma tluang te pawh an lo thleng ve leh a. A hun hman dan zawng zawng kha Lalpa nen a inri khawt a, ngam a ka thu a, ngam ve ka ring lo Lalpa ti ve na nuthlawi in a kan lut a. Chutiang chu Pu-ah khan zir tur ropui tak a awm a, a phal mai a, Hualtu senior ho hi in lo zah awm ka ti hle mai a, tunah hian rawngbawlna kawngah hian ka hun hman hi a la tam tawh mahse tunhma ang kha ka ni tawh lo, ka phur tuk tawh lo, ka zuai ru ta khawp mai a, tlangval lai ang khan thil hi a awm vek tawh si lo va, tlangval lai te kha chuan chhana nupui te hi ka thinlung te ka fuak sak tawk tawk reng mai a ni, ka sawi hliar fapa ki pawh a nupui. Malzawna bialnu tur kan rinpui, kan haw tlai deuh, an nu an lo ang te kha ka hrethiam pha lo. Tin, a fapa kha an awi ve thin bawk sia, kan chhuak tur te an ngen buai leh hmawr aw, kan kal leh lawk a ti a, te chu sak pawh buai te ka chang thin khawp a. Mahse nupui kan nei ve a, khatiang ngawt kha a lo ni lo reng reng. Ka tlangval lai kha chuan Ka ngam chian teh lul e. Chuti ngawt chu a lo ni bik. Tlangval lai naupang in lei deuh hi chu pulpit tlang kha hawt hawt an ti a. Kut in vak khawih phah lo mahse kan thinlung te kan kuk tawlh tawlh tam em em a. Mahse fa ten nei ve chuan chutiang chu a lo ni reng reng lo. Chuvang chuan Pekin thu sawi duh ka nei daih a, kan thalai te hian kan mi senior zawk te rorel, kan upa te rorel leh kan hruaitu te rorel hi i dinhmun atang ringawt a i ngaihtuah chuan an van nep em em, an van dawh em em i ti mai thei a, chuti ngawt a lo ni lo. I nu leh pa leh mi senior zawk chuan enge pawi thei, hei hi lo ti ta ila enge hei hian a khawih pawi thei. Tu thinlung nge a lian thei tih chu an ngaihtuah tel a, chuti chung chuan ro an rel thin. A ka sawi fawk tawk a, chhung leh te ka sawi hre lo pawh kha in awm ni thei a, khaw pakhatah chuan A lam chu ka sawi lo vang a, thu zam lo te chuan ka sawi tur chuan ka hriat mai tlem a. I nupui pahnih nei kha rorel nasa a hru ve tlat a tih kan koh hran a, rorel nasa nupui pahnih han thut tir te chu a ka rilruin thiam lo ka chan tir ve khawp mai a, thian zo a rawn kan haw ho lai khan tichuan kan inkawm ta a ngaihsan a, Mawite ka chanchin hi i hriat tawh ka ring a. Awm lo i tih pawh ring a tia, awm lo ka ti ka ti chu a ka ti nung chuan ti ka lo awm ka ti miah lo ka ti a, ta min chhana chu a i thuthlung ka hriat hma hian pawl lo pawl ah thiangzau pawl ah ka awm a, tu tu zat nupui nei thei a ni a, mahse thuthlung ka lo hre ta a, tichuan thuthlung ka lo hria ka ti khan a Pathian zarah a sum leh paiah pawh khawi lo zin chhuah pawh i inhngah tur nupui pakhat ka nei a, ka chhuak thei thei. A chhuak thei pawl ka ti bawk sia tikhan chhuah ngai ang hriat a chuan pawi tu ah min thlang zel a min thlang tawh lo mai ru ka tih chung pawn a nang i chhuak thei ve chu ka chhuak thei lo zawk chuan tel rawh min ti a tiang chuan ka lo chhuak ta a a chutin na na chu tiin khua mite min ngenna chu za awm ka ti a tiang ka lo kal a mahrawh chu mi tam takin min han sawi sel a tah chuan ka rilru an na ve deuh kha Committee hnenah a thlen ve leh a, ka chanchin hi rel fel rawh u. Hetiang hian min duhsak a, rorel sangah ka thu a ni leh nupui ka nei hi thuthlung ka hriat hma a, i thiang zau pawl ka awm laia ka hriat lai nupui nei ka ni a, chuvang chuan Pathian thu dik pawh ka hre lo a, kan nula leh ka duhtu zat kha kan nei thei a, a ni leh tur zawk leh ka then ang tih hi rel fel rawh u. Tinge rel fel tawh a? A senior zawk kha chu inkhawmpui ni pawh leh a sin chuan ni apiang chuan a senior zawk chu inhak tu a hmang a, a junior zawk kha hruai thin a. Tichuan inchhungah chuan a senior zawk kha thu ve thung a. Rorel dawn se la, engtin nge rel ang ka ho hi, ka rel tur ka rel duh tek. A senior zawk pa tir ngawt dawn a, a dik dawn em ni? A senior zawk kha a upa zawk tawh a, hei chu fak ti lung pawh a ngah tawh lo deuh ang, thil hnawh sak ngawt chi pawh a ni bik chu lo. Tawng chuan thil tam tak hi hetia a pawng atanga kan ngaihtuah ngawt hi thil a ni vek lo tih kha tha lai te lamah kha kan inngen duh a nih chu. Tun hma ang kha kan ni lo, tun hma deuh te kha chuan revival speaker kan ni lo, pastor tho thang sak pastor leh se van sawi em em ka lo kha ti ngawt kha lo ni lo chhungkua mawhphurh kha eng eng emaw tih tur an lo ngah tawh lutuk kei ve te pawh fa tlem te ka nei a ka buai ve em em a pa pa bawk a tang bawk a tang Heng kan kohhran ro leh te hi tam tak hi chuan induhsakna chu tih ka tih an ti ngawt mai ka pawm miah lo ang mai. Zoram muana pa te a awm lo khawp a, ka sawi dawn a fa ka niang a kha an siam ni. Missionary tur advertisement an chhuah a, dil thei an ti a, tichuan amah chauh in a dil a, amah chiah interview nia a tling lo. Hetiang a awm satliah leh leh laia va dil tawp pawh lo, revival team kan kal a kan vah ve laia a dil a ni. Nasa takin kan tawngtai pui a, Maruata te nen, Davida te nen, Faktea te nen, eh kan thianpa Patea, missionary a dil a dil a, interview dawn a Lalpa eh rawngbawlna zau zawh ah kal dawn in kan hria, lo pui rawh aw kan ti a, amah chauh in a dil a, amah chauh a interview a, amah chauh a ni chungin a la lo. Kohhran rorelna hi tam tak chuan a rorelna hi kan ti ringawt a, chuti ringawt a lo ni. A feel a kan awm loh vang mai a, pawl atang te chuan thil rel ve awlsam lutuk chu nupui nei hma chuan kei pawh nupui ka nei hma chuan ka nupui ka duh duhin ka thinlungin ka control sa vek. Nupui ka neih chuan chuti rawh chu chuti rawh chu chu i ti ang. Fa pawh nei ila mi ngen chu ka tih chuan ṭawt a ni mai. Chu kha tlangval lai chu ni e, kan an nei meuh va, e a boruak a han luh meuh chuan kan kuk aw zawng lo vel a, anmahni min kuk ni mai. Tute hi la tlangval te min an kuk leh thawt thin a. han thawh lawk a ka tih lui la ka chim bik ang chu ka fiam tawh vel chu. Chuvang chuan hili a boruak ah va chen loh chuan kan mi senior te eh lo hman nep em em an upa ve si intih ringawt si hi a lo ni tih ka Le kal ang. Lalpa chuan Kalvari ah hian tunge ni tih a rawn hriattir a min rawn rim a. Chuti chuan min rawn rim piah lamah chuan a hmangaihna min hlanna chu chanchin tha hi ni. Chaw chanchin tha chu min a zawm chuan, Aw ka duh che, aw kei pawn ka hmangaih che, kei pawn ka thlang che tih hi kan zuk insawi tawn nan chiah a ni. Mi chanchin tha a rin loh chuan Pathian nen an inhmangaihna an nei lo. A nuam sak tliah ve ni mai, an inrim ve ni mai, an hlim ve ni mai. Mahse, hlim ringawt a kha ni lo. Hun man dun ringawt pawh ni lo. Thu thlun a ngai a, thu sawi rem a ngai a. Chaw kan zuk in sawi remna tur chu chanchin hra hi ni. Lalpa kan hmangaihna chu a thupek kan zawm thai ni. Lalpa fukin awm rawh se. Chaw hmangaihna chu a tawk mai lo va, chhawm ngai ni tel bawk. Hmangaih phei ngei nei chu Tha leh ang si te tawng thei sela chu aw Ruathan mawi ka mi zan a ni kha in mai ang em tih pawh i ngaihtuah tham ve deuh chu ni. Hmangaih hmasa ber te nei lo thin an ti bik leh pu tangin keimah hi chuan a dik riau in ka hre mai. Le chaw hmangaihna chu Rinawmna in chhawmnun a ngai a, tin hun pek hmangin chhawmnun a ngai a, tin thil pek pawh ken tel a ni tlat. Ten chu hmangaihna chu kan insawi reng ve leh thik thu pawh a chhe nghal tlat a ni. Chauang chuan Paula'n pasal pakhat ka hualsak cheu a, chaw pasal pakhat ka hualsakna chhan cheu chu ringtu in nih tawh vang a ni. Chaw ringtu in nih tawhna chu in takna leh thianghlimna chu in hlauh thei a ni. Isua kan hrilh ang ni lo thil tu kha in lo ngaih theih chuan Lalpa nen in innei dawn lo tih hi Paula'n sawi a ni. Lal Isua nen mi inthu an hrul lo vangin mi tam tak chuan khawi pawl pawh tha an ti. Mahse, Lalpa hian khawi pawl pawh tha a ti ve lo a nia. He Calvary Cross hmangaihna avanga min rawn rim a, a thupek hmanga ka hmangaih che u tia hmangaih thu min hlan a, chaw hmangaihna thu avanga amah lo thlangtu te, Lama hawi pur a, a bak chu Sinai tlang dan hmanga thlan te zawng zawng pawh a hlawn hmiah hmiah tawh. Chu chu Bible a awm ngei a ni. Bible a ti tura ti zawng zawng ti tut en ni. Mahse, ni lo. A rawn rin dan a kha hmanah chuan Sinai tlang dan hmanga serhtan hmanga Sinai tlang dan hmanga Lalpana a rima a hmangaih te kha E ni e, kan zawh mang e tih a hmangaih thu lo hlunpuitute kha sirah dawh tawhin chu Kraws chanchin avanga hmangaihna thu hlan tawn a, hmangaihna thu thlung tawn a, inremna siam a, chanchin tha hmanga Lalpa nena ring thu sawi a, E ka duh che, ka hmangaih che tih a kan inthlan tawn tawhna chuan Lalpan chu nang chu hawi pur tawh a, chuvang chuan thahtute ngaihtuah chuan thlan thu lamah chuan duh tak te ni. Rawng hung 11 ah chang 27 ni riat chho ang. Mahse, chanchin tha vang erawh chuan hmelma an ni tih kha Pathianin Paula sawi tir mai a ni. Chutih lai khawi Paul pawh tha tih ka hrilh ve e. Kei chu pawm har ka ti bik. Khawi Paul pawh tha an tih te hi kei chu kei e ka ngaihtuah Ka hlau zawk zawkin ka hria. Tinge khita ruan tlang lama thaw khat laia nge an pa ber mai hlan an tum te kha e kan nupui te kha ti khan min hlan ve tawh ta se ka hlau ka duh deuh lo. Kal leh ang. Khawi pawl pawh tha tih hi Bible ah hian Lalpan amah a thlan ngei. Abrahama kha ama ko chu a nia, ama thlan a ni. A hnam thlan hi Israel te pawh sirah an hawl ngam a, chuvang chuan hmangaih thu inhlan dan hi chi li chi nga awm lo, ka hmangaih che, ka duh che, ka thlang che tih hi. Chutiangah chuan chanchin Chanchin Tha pakhat chu a awm a, chaw Chanchin Tha hmanga miin Lalpa a duh lo nih chuan hmana rei tak kum sang ni dawn a pawi tawh pawh kha ni se, sir an dawn ang a, hmelma an ni tih hi a puan thu ni mai Lalpa tih chuan. Chutiang a Bible ah pawh awm lo titute hi i pawl pawh a tha ang tih chu Pathian nen thu an thun loh vang mai a ni. Thu inthun tawh a, ka hmangaih che, ka duh che, ka thlang ber che tih tawh hnuah midang an biak ralh ralh tawh chuan Oi a van lo nge nge ka hmangaih a hmangaih loh min hriat a nih chu tih chi ni lo nge i drama vela nge comedian search vel an mi i nupui a rai a i bialnu kha rai sin te ka hmangaih nge hmangaih loh tih fiahna a nih chu. Khatiang kha an ti lo reng reng. Mi hmangaihna thu kan lan tawh a, e ka hmangaih che ka duh che ti tawh chuan midang an rawn leh ringawt pawh kha thinrim thlak vek tawh. Mahse hmangaihna thu kan inthun tawn hma chuan midang lo ri mah khan fan ngei em tih chiam thei ni lo. A chan chu ka ta nin a thu rem na a lo ni. Ka inthlan tawnna kha lo ni. Chuvang chuan Pathian ina min hmangaihna Chanchin tha hmanga ka hmangaih che tih aw a rawn chhuah hi kei nin e, chu chanchin tha chu kan ring e. Simin chu ngaihdamna ni sumin baptisma changin thlarau chantute hi Lalpa ka hmangaih che tia kan chhan letna ah hian Lal Isua ni lo hi, Paula te sawi ang ni lo hi, chutiang sawitu te chu kan lo ngaithei tih ka van hlau em. Nupui pasal avangin chutiang thil te chu kan lo kalsan ang a, Pathian Isua, Paula ten an sawi ang ni lo hi, Sawitute hnenah hian kan lo va kal ve mai ang tih ka rawn hlau e. Haw u, i hlau vang aw, i fimkhur ang aw. Mo neitu hi a lo kal ngei ngei dawn a. Kan pasal tur Isua hi a lo kal ngei ngei dawn a. Chaw Isua chu a duh fir tlat a. Chaw Isua chuan a duh fir zia chu Paul a kal tlangin Isua dang sawitu kha in lo ngai thei a, chanchin tha kan sawi ang ni lo kha in lo pawm thei a, thlarau in chang ngai lo ang kha in lo chang duh zel mai maw? Ka hlau thawng a ni aw. Rui neh vi a thlem nei a, Pathian laka dan tawlh bo ta ang khan nangni pawh Krista laka in thianghlimna leh in takna chu in hlauh palh a hle tih a ni. Chuan chu Lalpa Kohhran Mizoram UPC ten kan thianghlimna kan lo loh nan Lalpa nena chanchin tha hmanga hmangaihna thu kan inhlan tawnna ah hian rinawmin i ding nghet ngam ang aw. Hallelujah Lalpa ngam rawh se. Chumi piah lamah chuan hun Lalpa tan kan nei lo ang tih ka van hlau e. Lawi chaw ei tur a sawm te kha he ka lo en dik a ngai, ka ran en dik a ngai, mo an nei, ka faphai mo, nupui a nei. Kal pehna tur kha a va tam em ve aw. Mo nei tur chuan ruai kil turin sawm a, mahse ruai kil tur a tam tak a sawm te khan a hnathawk a ngai, lo lamah ka kal a ngai, e ka ran te ngaihtuah a ngai, e mo kan nei a, kan buai a ni tih a kha. Inngaihzawnna chungchang avangin chaw hmangaihna chu i lo kalsan thei, hmangaihna hmasa ber kha i bansan tak avangin tih kha awm avangin hmangaihna hi bansan leh thei a ni. Milar tam tak te ngati nge a inneih loh, a inhmangaih ni lo mi, ngati nge inneih loh an tih chuan hun an inpe tawn thei. Pakhat film chang thin a ni a, pakhat zai thin a ni si a. Tichuan zai thin chuan hmun dangah Hall program a lo nei a, tin film chang thin chuan film chatna hmun hmun dangah a lo va kal a ngai a, rei tak tak in hmu lo va. Tichuan in hmangaih em em mahse la hun a inpe tawn lo va. Chutiang chuan inthen phah an va tam em. An inhmangaih lo, ka duh che, kei pawn ka duh che, ka thlang ber che an ti tawn a, mahse hun a inpe tawn thei lo. Chutiang chu khawvel mela pawh an va tam em. Chuvang chuan Lalpa tanin hun kan nei lo ang tih ka van hlau em ve aw, hun kan nei lo lutuk ang a, nizan lamah pawh tu emaw kha chu langsar deuh kha a sum dawn laklawh deuh a nia kan ti ni. Ani kha chu ni lo va, ani chu mahse a remchang ema kan lam dem dem ni chu. Zani chu him thei pawh kan la ni tih ka ring lo te. Kan bazar kan bazar vela kan hlep kan la chhuk deuhin ka ring. Lalpa in min ko na hi Lalpa tan hun kan nei lo vang tih a van la awm em. Hun kan neih lo nih chuan Lalpa hian, Ele, ka nupui tur te u lo chho tawh ru a tih hunah hian kan buai phil hi anga ruai kan kil ve thei lo ang tih va hlauhawm em? Hmangaihna thu intia mai la, ka duh che, ka thlang ber che ti mai la, a tan hun ka neih loh chuan Sawi reng mai la, lo leng ngai reng reng lo si la. E min hmangaih em, leng ngai lo, leng ngai lo mahse min hmangaih tho tho tih kha chu zia tak tak a ni thei lo. Chuvang chuan Lalpa tanin hun i nei tur a ni. Lalpa tanin hun i nei ngei ngei tur a ni. Hnai thawk ang, i bazar ang. Ngaihsawm pawh i nei ang. Mahse, Lalpa hmangaihna hi i pen bosan thiang lo. Hnaithawh vangin Lalpa tan hun nei lo nih chuan Lalpa in ruai kil turin a sawm hunah che i tel ve thei lo palh ang. Ka tel ve thei lo palh ang. Aw, Lalpa tan hian hun i nei theuh del. Tin chumi piah lamah chuan Thil pek te hi kan hmangaihte tan chuan thil pek hi kan ui lo em em khawp. Tin thil pek te hi a hman hlu em ve aw. Kei pawh Champhaiah khan ka sawi hla tawh thawk a, kan sawi leh a, sawi chu sawi leh ngai. Cooker washer kan tih kha trek dan na tlem a naupang ho chuan in hre pha lo. Ka tih hun lai khan in hmangaih te chu card kan inpe tawh lo, cooker washer te ka inpe thin. Cooker washer te ang emaw te reuh te awm a, chu chu pahnih cheng nga maw emaw ni. Chung chu min an pe a, kut a kan an hun tawh chuan kan rauh ve e. A man engzah man nge cheng nga? Enge a tlem tle lo a dum a ho lutuk mahse ni lo hmangaihtu min pek a ni a hei champai a pu zau lo te awm lai kei hnathawk in kan kal a kei pawh ka fapa thlan bo nih lai deuh a nia nu tha te min rawn sawm thin mahse ka inkhawm tha duh der music video te kan siam a mahse Camera kha tha tawk lo deuh in a chuan chhuah dap meuh pawn ka hre lo a. Grape eng lo na vel tlang sam lo na vel a sawn ni ka ti a. Min tla tur kai ah khan a inhmeh thin vel a ti khan ti rawh ti khan ti rawh. Nula pakhatin min chhuh a tum nasa vel. Eh kan tran kan tran si aw. Thil dang min dil rawh ka pen che. Ai thil dang ka duh lo kha ngei kha ni ka duh ti tlat bawk si. Keiin hei ngei chu ka hum tur a ni. Ti ve tlat bawk si. A dang ka nei a dang pawh hi ka mei rawh tih pawn ai kha ngei kha. A rawn pawt thut mai le. A chhuak dawn ta. Keimah bun pawh ni lo. Khanu ngei min bun tir kha ni. Chuvang chuan khanu ngei min bun tir ruat mawi chi hmei tawh pawh min chhim phal lo deuh ang deuh kha maw? Chutiang chuan a pawt chhuak dawn tak hian kan ham a le, kan man a, hmeichhia kha a paw thang nawr ngawt chi ni bik si lo a, kan inruk ngar ngar a, Champhai Puipui bazar ah khian kan inruk rei ngar ngar khawp mai. Tlai dar ni vel atang khan khaw thim vek thleng ka inruk mual ho ka hlau lo. Ka inpawt ngar ka inpawt ngar ngar a ni pawn a pawt a kei pawn ka pawt a. Umm engvang maw hmangaih min pek a ni. Chuta thil ka sawi duh chu hmangaihtuin thil min pek chu hmangaihtu tih lungawi loh ka hlauh avangin kha thil min pek kha ka hum a ni. Thlarau chu ti lungngai suh aw a ti avangin Pathian min hmangaihna thlarau hi ti lungngai lo vang aw. Hallelujah Lalpa kan rawh se. Thlarau thlarau chu thlarau lam hnathawk erawh chu kan chan dan te inang lo em em. Mahse thlarau lam thilah hian tlem a kan inti chak thar leh ngai deuhin ka hria. Thlarau lam thil Lalpan a tehkhin chu nausen hnute tui hne chak angin nausen hnute tui hne chak hi kei gentleman tak a ni ka hre lo tlem. Ka nu hnute ka in chak em. thli nen a tehkhin a. Tah chuan tlema a thawm ring leh ring lo deuh chu kan awm a. Marawh chu nause hnute tui nen, hnute hnute hne chak nen a tehkhin avangin pangai tak hi chu ni dawn lo, thlarau ang thilah hi chuan tih hi kan thinlung he ni pawm thar teh u. Tin, thlarau lian chungchangah pawh naupang infate thil dil tiin a sawi a. Naupang thil dil nen a tehkhin pangai taka ka faten thil nei an dil hi ka la hre lo reng reng, ka pa mi mi ka i chak e, tunah hian mi mi min lei rawh an ti hi ka la hre lo reng, mi mi min lei rawh pa pa pa. Haraman thilah hian Lalpan tehkhin thu a sawi chu in fate thil dil nen a tehkhin. Kan fate thil dil nen hian a tehkhin a, nausem hian a tui chak nen a tehkhin a, thli nen a tehkhin. Tunlai boruak hi chu ka lo nausem hian a tui chak hi chu kan ni hmel lo. Naupang thil dil hi chu kan ni hmel lo. Kan puitling lutuk tawh a, a nuam pawh nuam tawh lo. Hanoi tak hian a lo nuam zawk hi ka hre tlat mai. Chu chu thlarau lam thilah chuan Pathian chu tak erawh chuan nawi miah lo tur a ni a, zirtirtu nih tum tur a nia. A zirtirtu hi kan ni hlei thei lo va, thlarau lam thilah hi chuan a ni lo lam zawk hian puitling hi kan inti daih zawk ang. Ni lo, Pathian thu ah chuan zirtirtu nih chu oi ka chiang em em a, ka sawi feh thiam tur tur e an ti daih a, a thu lamah chuan. Khatah zawk a oi ka chiang maw kan phil ang che tih zawk tur a nia. Thlarau lam thilah chuan ai teh sang lai sang lai. Mi lo sung nawi zawk kha hmang pawn a teh khin tur sawi zawk tur. Thlarau lam thilah chuan kan milim pakhat che e lungphun na sawi a kim si hallelujah. Mi tu pawh, mi tu pawh, mi tu pawh pastor nge kha. A thil leh mai la ngai sa tu te tan a phu lo bi. Aw hetiang Pathian thu zawk ah kha chuan puitlin kawng kan zawh tur a ni a, kan sawm nawi pawh ni lo va, mahse Pathian thlarau lam thil a, Pathian chu thlarau a ni a, a chivei buk tute chuan thlarau leh tih tak sakin chivei an buk tur a ni, chutiang mi chu Pa in a zawn chu a ni tih a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Lalpa zawn duh ni turin ho u i nawi dam thar leh ang u. Dik taka sawi chuan, aw Mizoram UPC te kan chhuah chhoh tirh lai khar, Naupang te mahni ina mihlim pawlah kan chang ve. U BK Samurai vang lai te kha aw. Lam ven thar kan inkhawm te kha aw. Zik sa ka va ngai nasa em, mi hnuaiah ban tam lutuk ka kan insawh pawp a piah lo awm khawm a, mahse kan insawh bik lo tum kha chu Pastor Ropia chhan em ngai lutuk, Pu Zam lo te camping siam lai kha nutla te kan start thei nia, Vantlang Ropui kan hlim hmiah ni chu. Kan hriat bawk ang vang a, thlarau chan theih lutuk, vang ang lutuk, Opian Hallelujah Hallelujah Hallelujah. Tarpe tlara kha ban lai te in in lo lai taka ban lian tak awm kha E kha ti hun lai boruak te ka ngai thin ve tlat mai. Nizan lama thusawi te sawi ang khan Mizoram pawh pek lo kha ti nia, sap zawng pawhin nei lo tih kha a ni a. Aw, sap zawng nei tur kha kan zuk nei bawk si lo a, kan hotu te kan hawn mang ang em ve aw. Mahse thlarau lam khan sap zawng a ngai lo tih thu a rawn sawi a. E, Upa Matika te, Upa. Upa Ramtharbawi ten zai a, This is America an ti a. College vel a biakin pawh nei lo khan Americo a han nuam em maw? Lungidam lo mihring lama zukzawm nei tu te maw lo mai la, Thlarau lam America zawk kha Lalpan min rawn chawi hniam sak a, Hallelujah Lalpa fukin rawh se. Ka thiun lai Zenoy nena Lalpa kan fak lai khan aw engmah hi rin chhan tur kan nei lo, mahse Lalpan min ngaihtuah thin a, awm zawng zawng Lalpa a sela, aw mai Isua kan ta a ni a, aw Thlarau in Lalpa i fak ngam nei la, chuan Thlarau lam danah chuan Jehovah Jireh lo thleng a, Jehovah Jireh chuan Lalpan min ngaihtuah zel dawn alawm. Hawngphai e, Chhinlai aw, Isua ropui rawh se. Hallelujah! Hallelujah. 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 Haralam dana Lalpa fak turin Lalpan min duh a, Aw kan hmangaih Lal Isua hi min rawn rinna ah hian aw a zanawi zawng zawng nena Lalpa fak turin min duh a ni lo. Pathian thuah chuan kan changkang zel ang a, hma kan sawn zel ang a, a Greek tawng a Hebrew tawng kan ti ang. Mahse haralam dana chuan nausên nute tuina chak angin Hallelujah! Hallelujah! Thlarau dana chuan nausen nute tuina chak angin ti hi a ngai si. Zenawi tia kan kalsan zawk a, kan nih thung tur zawk chu khatah khan firna chu awm zawk a, khatah khan thlamuanna zawk chu awm asin. Inkhawm a ti rawh, rinawm khawm a ti rawh. A hun bia kan hmang leh a, thlamuanna i nei lo. Mahse hetah hian mittui te chungin Lalpa a rawn dawn tel. Chutah chuan tuina thar zawk chu lo awm a, thlamuanna zawk chu lo thleng thin lo. Hallelujah. Tan a ruak an zawiin tuina thar tur awm ang thin hmuh a lo thleng thin tih kha a ni zawk. Hallelujah. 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 He kohhran hi keimahni duh duh dan a lo chhuak leh kan ni lo. Lalpan a thlarau ah ko chhuak leh kan ni. Kan bul tan ni ah te khan an uaithlak te lo. Keini chhungkua pawh kan mawng a fang ah ka en ve aw a tir ah zawm pawl ah kan tel ve lo. A pu kha zawm pawl a tir ah a tel ve lo. Mahsela rei lo te ah khan pu si pe te an lo kal a vai reng tel a. Ta chuan rawngbawltu nih an lo duh ta. Office tang aw dan lo thleng chu Rev. K. Vanlalvuana suspend i ni. Mizoram MPC intih theih lo rui avangin ama ro pawh ni lo upa hovin ro an rel a, i ruai ang u, kha chen ro pawh lo zah kan ni a, tin amah pawh hi chutiang taka tih loh chi kan ring chu hei nen Pu Sipekhan ti ni. Eng chuan Pu Sipekhan ti khan rawn bawl chho a, a haw leh leh ni chu. Tichuan an haw tuk tuk leh lovah chuan lehkha a lo thleng a, Rev. K. Vanlalvuana Sas te ni ni. Engmah sem leh sang i khawi thei tawh lovin. Tichuan thla hnu a lo tel leh chu, thla hnu a lo kal leh chuan Rev. K. Vanlalvuana i sas te nihna kha kan an ngaihtuah a, chhunzawm tlak ei tawh lo pa ni ni. Khami ni ate khan van tap em pi leh pu te kha kei chu naupang mai ka ni a, thil ka la thiam pha lo. Mahse tun hnuah hian kan ngaihtuah kir a. Hriam an lo va ti em? Mahse Lalpa lamah, Lalpa lamah an tlang lut a, he Kohhran hi an nu leh pa nih a lo tlang a, min lo huam ku a. Vawinia chuan Thlarau a rawn haw turin ka pu rawn haw ta kha ka khum in ka ring lo. Mahse a theih chung chu a kei za ka ve ve a. Hallelujah! Ka nu leh pa, ka pi leh pu te rawn haw ta kha kan khum na vang. Mahse kan thalai ten kan tlawm san dawn em ni? An keisa, an keisa hi kan fing dawn a ni. Hallelujah! Pathian duh tak, Pathian duh tak. ta che Hallelujah ser lo le mi bang lo le le chu ma ya lu tam tam pa Hallelujah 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 amen amen Hey 1 2 3 4 hey